he thon thua changtu nu ber lindai chu ron langin ma taka chon office ka in a hna chu rim tak chu na thok thina hetia headphone ngai thlak pa a na tho mek la hian a co worker Donovan chu rong kalin a project khoi tir chu ron dila lindai chuan chu project document chu thatak chu na lo pe a he project hi ani na dik taka chuan Donovan ati turania ma se ani ngei po hian he na hi a thiam that tok lo wangin lindai puina hi alo nge na lom thu po soi lo chuan Donovan chu kalmai chu tuma lindai chuan project chungchang soi ho na meeting an nei tura chuan atel ve ngei be sei thu chu alo hrila ma se Donovan chuan lo lungai lo tur le thileng kim chu thataka a chin fel vek tur thu chu hrila ana har sa zong zong a tho sak to hnuwa lom thu po a soi lo mai pialama meeting na le zel po tel chu a phal lo wang chuan lindai po chu alom big chi lova hei mai po hi la ni lovin chuna lunch break an nei lai chuan a co worker me che pakhat nian chuan anin bi a heti lai hian chu me che bial pa de ngei tura ngai thei che se hi rong kalin an ti lai chu ron pot chatin midang om ve lo ang mai chuan a bial nu chu aron bengal char maya aron chet dan vel chu ngai om takani heti lai hian Donovan chu conference room a alut phei lai hi awa muwa bot ho ma a presentation nei lai chu film khur tak chuan awangai thla a project siam sa chu bot ho ma chuan Donovan chuan ama sim ang mai chuan alo soi miel maya Donovan hian lindai ming chu voi khat ma chu alam rilova in lama chuan lindai hi awaki nen chi chuan an cheng duna awaki khoi hne na hian chhun lama athil ton rang te chu a hril mol maya office lama tui tak le rim taka na tho mai pia lama hian lindai hian outdoor trip ne te chu noma ti thin le a survival lampang hi atui pui em mai boka survival lampang ziana le khabu rang te chu nei travin survival reality show te chu TV a chuan ai en tam hle boka atuk le lama chuan lindai to office chuan how to thar Bradley hi an neya an office a aron lu rual chuan lindai chuan an how to thar chu thatak chuan lo be in amak lo ti that chu tum ve hle a ma se van doi thlak deuh main athil ei bak noi chu a hmuya hian alo lakaya chu thil chu Bradley an aron hmu chuan alo ngai mo in lindai thil soi po chu mumal tak chuan alo hrelova office chung lama chuan Franklin hian lindai chungchang chu an boss thar chu lo hrilin lindai chu na thiam tak le mitang kai takani thu chu alo hrila lindai chang ei them kha Bradley kuta chon lo laka in anin ton dan le thil thlen chho dan chu a fu chi lo wangin Bradley chu lindai na thiam na chuan ati lom zo chung lova abul hnaya na thok tur po a du lo thu chu hrilin ana tho na mun po chu office khoi mulaya son tur chu na ti boka chu mai po chu la ni lovin Bradley chuan Donovan chu promotion chu pe a hetia linda in na tho mek lai hian Donovan le Bradley te inkom dun le lim taka an nui dun lai chu wa muwa ana tho puite bula chuan enge om zia ti chuan a han zot fi a ana tho puite chuan Donovan chuan promotion a mu thu le college sangkal la yin chen thatak an lo ni dun thit dan te chu an lo hril fi a chung thua hret te chuan lindai chu ti thin rimin a sangal phat maya an pu office chunga chuan thin rim tak chuan valut phain thil dan chu awa soi fi a rin tak le teima taka kumsari chunga lo tho to na chu aza sak tok lo thu han soin Donovana thlasom pakhat chau la thok ama aya akai sang ma sa chu a hriat thiam lo thu hi awa hrila Bradley chuan office kongkhar chu khar tu le thu thlenga thu tur chuan a lo tia lindai bula chuan office work lama thahle ma se executive leader ni tur chuan ala phak lo thu chu lo hrila how to ni tur chuan finna le theina sang takan ma mo thu han hrilin chutiang thil chu anei lo thu Frank tak chuan a hril dot maya an bosin hetianga lo ti wang hian lindai chu ril runa tak chuan a trapa Bradley chuan pun rewak lo hnuwa major marger deal Bangkok lama aom tur thu le arwala akal thei tur thu chu hrila chumi hmuna chuan a che tha thei ani pot chuan promotion chu a pek tur thu chu hrila hetian pu tuwa an lo biak la hian Bradley a bial nu hi rong kalin a bial nu omlai chuan Bradley chuan lindai chu musit taka trong khumin lindai chu arima chiat thu le athil ei dan vel chu ten omati thu chu soya ril runa le hre om ti tak chung chuan office atang chuan chuakin a motora chuan a zuk trapa ni tamwak lo liam hnuwa chuan Bangkok pan turin airport muna hian Bradley Donovan le lindai te chuan ron langa promotion a hmu thena tur ani dona wangin lindai po chu phurin aril ru chu pehle maya lindai chuan a presentation nei tur chu uluk tak chuan a buat saya
heti lai hian Donovan chuan Bradley bula chuan Linda in survival video a siam pakhat chu lo hmufu in alo en tira lut saka hnekin a video chu an nui zat tlang hle maya Linda chuan ama an nui ani ti a hriat chuan aril ru chu na hle maya rei tak chung alo buat sei to a presentation tur chu delete heti lai hian thlile ruwa chu ron thokin an Thlawhna chu aron nuaya rei lawa Thlawhna kongkhar chu ron ti che in a chunga chuang mi then khate chu a hip chuak nga la Donovan po chu Thlawhna tang atla chuak trep man tia chuan Linda chuan a ban chu lo van sak mana heta hian Donovan ril ru chetak chu ron langin Linda chu ti hlum ngai tum chuan a ngonga chu na ron re ka ma se Linda po chu alo om mai bi khau lo fok chu lo la in akuta chuan alo chun saka chu vele Donovan chu porlama chuan borok chuan a hip chuaka porlama chuan eng tin emo alo lain hamtanga hemi nu reivak lawa chuan an chuan na Thlawhna chu tuya chuan atla zui ta ni reilawa Thlawhna chunga po chuan tui chu ron lutin Linda po chuan a seat belt chu han phelin tui chunga tang chuan ain hai chuaka hemi zan khua hian thlipui le tui phone chuan Linda chu nuaya atuk zinga an har chua meu chuan Thliarkar hmun pakhat khoilai nge ti por hrit lo hmuna hian aron har chuaka hetia omna Thliarkar afang kolvel hian anpu Bradley hliamna tak tura lo len reng hi wa muwa aluwa hliamna taka tor mai pialama ake po chu ana hle ni ti chu hriat thei buka Linda chuan ruwa ron thokle dona ni ti hria in tui khol na tur te chu alo siam lo ka ru laka tanga an him theina turin rebuk te chu sual buka zan khua mai chuan Bradley chu thi mai lo nan Linda chu na en kola atuk lama ruwa surte ke nu chuan Bradley po chu aron har chuaka Linda chuan atui kol sa te chu lo in tir ngalin an pahnih chia dam chu kan omnia a hriat thu chu Bradley chu lo hrila Bradley po chuan Linda bula chuan aeng kola wangin lom thu te chu lo hrila Linda chuan survival reality show voitam takalo en to chu mangtang kain meite chu siama engamoti kong zong tak chuan Linda chuan chu tianga han chet vel chu nuam chu ti phiat maya ei turte chu zongin a siam boka Bradley chu akena ta wangin a che theilawa Linda chuan a chom top maya nitian liam le deuh nu chuan Bradley chuan office lama ami zia kha aron tilang chawle tana Linda chu ti tur rang te han hrilin mitan an omna an hriat theina turin mei pui chem tur te chuan atia ma se Linda chuan atil soi zong chu ngai poimo du lovin an eile in tur zong tur chuan a che chuak le a tlayaron nia khuaron thimta ka phei chuan Bradley chu Thlawhna chuan ron manin hre om chu ti hle maya a Thlawhna bel cha turin chumi zan chuan thlile ruwa chu thok chem maya atuk zinga chuan Linda chu ron thlenga Bradley po chuan chulai hmun chu an office kha ani lo ti chu a hre chiang ve ta khop mai thupe deuh dawa tong khum te po chu atingam tabik lova Linda chuan mul hi han zumin ram hnuai lama sanghalam hmu thu hi hrila chu sanghal chu pelin nasa tak chuan ni sual duna thingkunga te chuan lon kangin achung lama tang chuan sanghal chu chuna hetiama beituma aron tlan lai hian multon pakhat chuan alo chun hlum ta ni chu sanghal chu an omna hmuna chuan hnu kho in hemizan hian sanghal sa chu an eiduna michim lim ve thin tak Bradley an sanghal sa ro tak maya a ilai hmu chuan Linda chu anui chu zat hle maya rum kha chu hetia wa chuan lama hian tui kho thla hi wa hmuwa chulai hmuna chuan in bualin hetia in bul lai hian rescue boat local kul lai hi wa hmuwa han au chuan tum u ka ma se au ta lo chuan akal liam lai chu a thlir liam ta zo ka chumi hnu chuan ngoi reng chuan a let le ta ni he Thliarkarah hian kar ni chung zet chuan tang towa Bradley phei chu a bei chu dok to hle a ma se Linda chuan beidong lova angai tu na chu ti pau khau sau tur chuan alo fui thunga Bradley chuan thingte sa a pum siama chumi mang chuan chu Thliarkar chu chua san adu to mai thu te chu hrila Bradley chuan Linda te lovin a khosa ve theni ti chu entir chu tuma ma se ram hnuaya chetlat vel chu alo thiam okong lo maya eile in tur anei lo mai pialama atom imna tur tak ngel po chu azar hul theilova athil mu chun te chu tuiti lo tak chuan a ei thina anuwa phei chuan beidongin Linda kianga bok chuan a let leya tongkam moi lo tak taka alo tong khum to na te chuan ngaidam te chu han dilin ram hnuaya adam kho chu theina turin survival skill a hriat rang te chu zirtir ve tur chuan a nge na Linda po chuan Bradley ngen na chu lo pom sakin ei turte an ei zo hnu chuan tlang sang lama chuan anin zui chuak dun ta ni an kalpa chuan athil hriat ang chu Linda chuan a hril pa ve zel boka a hmun sang lai an han thlen chuan an omna Thliarkar chu
tuipuin a hual chuak vek ani ti chu an hre theia hetian hoi kul lai hian lindai din na le chu lo tolin atlaman trepa ma se Bradley chuan a ban chu lo vuan mana hemini tang hian Bradley le lindai te po chu anin po dun ta hle maya hemi zan hian lindai chuan Bradley chu an chung ko chan chin te chu zota Bradley chuan an open lai tangin apa in ati du da thin thu te chu hrila lindai po chuan a pasal boral ta nen an bo ro ka that lo thu le anin hmangai tok lo niya a hriat thu te chu a lo hril ve boka atuk zinga chuan lindai chuan Bradley chu omlawani ti hre in an zong kuala Bradley chu tuipuya hian aloin bol faya chuta Thliarkarah na satak chu ron thokin an buk te chu aron len chi a buk pakhata hian tom hul dunin votan ti dun do wang chuan anin kwa duna Thliarkarah te a tho zo nu chuan thlina ati chiat sakta kan buk chu an siam thadun le a Bradley a mizia ron danglam ta thut chuan lindai chu ati lom hle a chumitlai chuan Bradley chuan atan liwa zanria abot sei tur thu chu hrila Bradley zanria bot sei chu lindai chuan tuiti tak chuan a eya ma se a e zo do chi tia chuan alu churun hein mule malpo ne manglo chuan leya chuan atlu zui ta ni he thil hi Bradley an ama tang dei to alo plan lok ni in pu malo siam rup mang chuan tuipui lama chuan ain kar chuak zui ta ni ma se tui phone na salu tuka wang chuan rei point karma chuan apum chu ke darin tuya chuan atla zui boka heti lai hian lindai chuan ni khwa chu lo hrele tranin theilo chuan Bradley chu tui tang chuan alo zuk nuk chuaka ei tu thalo alo pek te po chu ron luak chuakin a hmaya tak chuan a zuk luak khuma atuk lama chuan Bradley po chu athil ti wang khan ain thiam lo ve hle maya ei tur te po chu thatak chuan lindai chuan a pe ve le mai boka ma se ni po chu athil ei zo nu lok chuan che theilo chuan a om zuya lindai chuan athil ei octopasa chuan taksa te jeng thei thila om thu chu han hrilin a han thut rem tira lindai chuan chemte chu maya chuan han ro ling vet votin diriam taka alo ti to thina wangin phubala tur thu chu a han hrila Bradley chuan a hlau khop mai aka kor chu han potla in a khol ro pui ati che sak done moti lain sazu hi vitlumin arung khai ka nga lindai chuan na tak chuan wawin akal san zui ta ni ate tui pui kama ei tur vela zon mek la hian rescue boat chu rong kalin chu longa chuan Bradley bian nu jury hi alo chuanga rescue boat an mani chan chuak tura rong kal chu loma nekin alo phur lovin hre om chu ati jok ma a tui lo zet chung chuan Bradley omna lama chuan a hroi zui ta ni lindai chuan jury te chu atlak trep na hun lama khan hroi ko in chulai hmuna chuan a beise yang chi chuan jury chu tlapialin lindai chuan chan po chu tum du lova kem lama ale le nu po chuan Bradley bula chuan engthil ma chu hril lova akianga po chuan om du to lovin mun fal duk taka chuan a om thina hemizan hian Bradley muthil hlan hian jury ruang chu tui tang hian ron chukin tha tum hian aron beita chiam maya a hlau tuk chu amang rama tang hian aron har chuak lol maya Bradley ei tur zong kwal hian jury ruang chu awa mu chuaka thinrim tak chuan lindai ma chon tur chuan aron leta lindai chuan tipal thil thuwa thil thlengani thu chu lo hrila ma se Bradley chuan a chemte chu phorin lindai chu tha tum chuan au zuya lindai chu lo biru in Bradley chu a phekho khri chuan re hlum chu tuma ma se Bradley chuan a sama chuan lo thamin a the thluwa tha tuma Bradleyan an zuk beile chu lindai chuan a kuta chuan a lo se saka chu mai po chu ni lovin fok chu la in Bradley chu a lo vit le boka Bradley chu linda in kalmi lo turati nalama chuan atlan chia a chulai hmuna chuan menson lian tak mai hi alo omreng chu ni in Bradley chu manmo tak chuan chu mensona chuan tlan lutin aha lutuk chuan tuite chu a in ngal khol maya chuta lindai chuan in chunga mai kanda mang chuan Bradley chu rum be in CCTV mang chuan a chevel lai chu control room atang hian alo mu thei reng hi alo ni ya Bradley hlau thong chuan CCTV camera a mu thei piang chu ti chia a heta hian lindai chuan thudik tak chu Bradley hriat tur chuan ron puang chuaka nianga mazat liam to khan chan chua thei anni to thute ma se he island hi nuamati wanga chan chua alo la du lo dan te mensona mu chua dan te le caretaker te omlo nuwa alu ru dan te le nuam sataka akho sak zui dan te chu hrila jury pokha ati lumani thu chu zep nei mi lo chuan Bradley chu hrila lindai omna room chunga chuan Bradley chuan lindai chu tha tumin arun wak luta ma se lindai chuan lo mu in silai chuan lo tin nga la
Bradley lau thong chuan lindai bula chuan ngai dam chu han dil le in khovel pon lampang chu thei ngila chu island a chuan an pahnia umdun puya chuan a soma Linda yi an hoi zau de chuan sekian tar pakhat chu akim lawani ti a hria a ma se cheta lak ma chuan Bradley chuan lo chet khalin a silai ken lai chu a seki chuan a lo vuak thlak saka chu vere silai chu charin lindai chu ka tuma ma se chu silai chuan silai mu a lo om reng reng lova lindai chuan golf club chuan a ke a lo vuak sakin aluwa tak chuan vuak sak le in ati hlum zui ta ni kumten vele me chuan lindai chu meicha ho satak alo ni towa Thlawhna tanga an tlak nuwa adam kho chu dan chu lar puin survival le kabu pakhat self help ti chu ziakin an lar pui hle boka adam kho chu dan khir tak mai hi movie ate hial chuan an chang zui ta ni